My YULETIDE LOVE, Ziaktu, Ahmangaihi violet Khiangte. Accident wangin kum hni zet chu wheelchaira hun ka hmang liam to a. Kanun kum som hni pahnih ka hman liam to a hun hriawm ber lai ani. Achang chuan ka in ngai to lungpuama. Ka tha chhuak le to don lo ni in ka hre thina. Nun hriawm ti chang ka nga in ka beidong ngoi thin. Chutianga hmalam hun thim ma chhon don tlata ka in shat na chuan ka rilru lama ngong na satakin alo neya. Rilru lam doktor ka panangai hial buk. Ka chung te le chanten thei top chhoin min kom hliman tuma. Kata nan trong trai ol lo. Chuta cha chuan ani ma ni in khongai na rilru hi mishing hmel malian tak alo ni ti ka zir chhuah tak ni. Min hmangai tu te trong trai sak na zara rilru fim tak ka phule theya. Ka tak sa chan ve mang lo po in ka hlim thei ti in keima po ka in fui ru sau sawa. Har sa ero ka tingang mai. Mani in hne hi dam ko chhuana ata na poi mo ber pakhat alo ni. Chuna ka chung te chu hna thokin an chhuaka. Ka u mi patela college an kal ve ka wangin ka khwa har china. Tlai ban huna ka chanten min lo tlo koi le hun chong hak hlel takin nileng hun ka mang liama. Le khabu ka chiara. Suang tua na in du thu ka sam kwa la. Chu tiang chuan ni chu ka mang liam ve mai thin. Mampui ompui tu tur nula chu kan hmu to a. Kanu in chu ilaya ati chuan ka phur hle a. Chhun lama kom turan lo om ve to tur ringot po chu nau pang Christmas thom na thar nei tluk hialin ka lo mani. Ka chan nu thar ming chu zorini ni a. Kanin hmu tira changin kanin nel hle. Zing class akala. Kay ayin at thau ma chin. Kamuray thei vak bik lawa. Ani alaw thau ma ve kher chu ati zia tak takani. Khuma changa min kai thau tura chung te pun kha. Zing kar ma taka chuan thil nuwa mani bik law. An khwa thingtlang lam chan chin te. Abel pa chung chang te min shil china. Ati ti chu ngay nom ka ti em chin. Ngay zong ka na yem ti min zo chuan zakrutak chungin ka phone at halak ka kol hau chu ka mu ve a. Anuya zak khop maya, kaypo kanui lau thei lau. Achan chu, kathalak ko lami palang chu, la dewa changa lagruk vekani a. Alang chiang lawin ahmel po mu chan thei meu lau. Ataka chuan at chilaw lutuk, thalaka fia lawani ka. Kati chung po in min lanui kara. Ka mu le huna chuan hei aya fia hian at haka lato ngeyang. Kumthlang waiting set khu ava ang vi. Ati chuan kalaw buk nga ta. Iral khat stara ni mo, ti in min chai zuya. Ni e, zing exer la in alo tlan china, khuta khwa na lo chola, heta chang hian ka lo thlir chin. Ka ti chuan min kho ngai hmel dewin ka sha. Zing tin alo ka lim, naktuk zinga ka mu ve du. Ati le ta ka chuan lu ka thinga. Mui phal ve lawem ni, in thashun hmel lek anui chungin min zo ta. Logal don sila chuan mu tir chu ka phur via wang chu. Ma se, kay pon tlatam fia chu ka muto lau. Nikum November tlatop vel khan ka muchina. Tuk din hian kan kom thang kung puya waiting sa takwa na lau chu a. Alaw kalhun om vela chuan rang lutukin tuk virbula ka lau chulok china. Min mu ve lau ma se, rala changa thlir chu ka lau limpui ve em chin. Kamu manglam thlingin ka mu a, ka ve zui em bukani ka. Ahming ka shilawa. Khuy lama mingi ani takyal po ka shilaw. Chuti chung chuan azo na ka waizo ani ber. Riat chian ka chaka. Mai chana biak po chak tak ka ni. Ka chian ti chuan. Kan zung chuak don ya. Anti tak na in zing thuan shilom si lawa. Ani mata ka lawgal chin ka an nang ve man ngay law. Atha ka lawlak sak ve achang la in tu nge ti la asya the chin si lawa. Ka buay chin ti asin o. Ka ke chu mang thein han pen son theila. Voi khat chau po ko nga han to kila ka lom to ka tling khopang. Exera langai to lo nge atlan na chin lama thak ti chu zo na lian tak ani. Achang chuan mundanga le khaziri na ombo da yani karinga. November thatu pa alo kala. January thatira are tak da ya wang khan chol manga lo ho zo kani te karing thul. Local ngai to lo ma se. Alo kal hun o ma chuan tuk verbula chut chu kasim pha chuang lawa.
alo kal thut ta ka ti in beisei lo tak le beisei ru chung si in ka ngak zia ani tu khachu beisei lo lu tukin ka mule ta a November thatup ninu nung berani ka diary a achuang lian khopang ka chungte ka auchil chula ka u te jing murei thodu lo thin po anron thorang te e tukvera chuan kan chhungin kan dak thapa anuam dangdai khop mai abol pom chungin a ron tlan pheya kan kom thlang waiting seta chuan a ron thule tange ya kumtira ka hmulai ai khan asa tha in a chelo zwal buk asam dum hlap pirlek lek chu han hui thua ka soitur ka shelo ka en ngoi ngoi ringot mai ani ka hmu to hnuwa wa ang e ka u chuan a tinya ni a pa lo e ka pa in lo ti thung enge pa lo na aban vela tangkhwan six pack po anei don ti achang ring ka lo ti ve thunga ka pan a pa lo ati chan chu a ngau wanga ni ka ring ka pa chu a hanga chu tiang bokin ka u mi pa te pu ke chuan kanu ka chhun wangin ka ngau vara chu wangin an vun ngau ve lo chu wang taka in soi the na nan hmang zia thin tuk tin lo kal le ta ka hmu pha ka ron thlen chuan a thla ka lo la mol mol ani ber chu tiang bokin zori ni pon zana tangin jing tho hai hlau reng rengin alam nen ka in ring lo ka kan in zo na lo thlen ma in tuk ver bula chuan ka lo thu fel man diam zela ka chung te nuya za thin khop mai tu khachu zori ni chuan nai deuh hle ka min hmu ti ratuma atir chuan ka du chia lo belowin kan kalpel top do na lum ati wang chuan ka rem ti chawa ka zam rungang maya chuti rwalin ka hel hol viau buk kongpuya chuan zorin in min dor thla a jing tongtra in khom bang hawin min lo be sap sapa chuti lai mek chuan min tok zongin ama ngei mai kha ron tlan pheya ka wa han zam chheti reng milpo ka mil thangam lo ka mit sirin ke en thuak chawani a hnaya phei chuan na sang hle a mel thatak set buk min tlan pel chu ke en zuya a pian po nal takani a chan po ka shelo van nei ka in ti veringot nya mole alo tlan liat le lai chuan tuk vera tangin ka lo thira keima in ka nui reng mai waiting seta chuan thu in a tui botol a honga a in mai do ne mokati lai in chiang fashion mai hian men ron en chhauta maya kalung phu han ran na sat chia mai chu biru do ni lamin mu vek to si lai lu tukin mun dang te chu ka thle kwal ta rengota a mel ka zuk en le chuan mit la son mi alawin min lo le en renga inge ngai tuang le ama ka en ti kha sha ni thei mai angem atui po in ta lo chuan akal le maya nilengin karil ru a cham thung min ron en lai ka ngai to le ta piangin ka thin phula chu aron rang hal dot tut chela anuam shom vela ni bere atu ka hmu le po chuan aron hoi chho zuka avoi khatna ang em chuan ka phuna sa to lo ma se ka lai che hle thung I thlir thin tia sha to chiang ani zorin na ti a keipon ka ring alo hoi chho ve ta chia mai ma se ka en tia shat wange ni aron hoi thua ka waiting se ta chuan a thu du to mi alo maya ko ma ti nuam lo deuh tlat chuta tang chuan parda zarin parda kara tang chuan ka en ta thina aron hoi chho ka hmu hi chuan ka lo nui ver ver thin amit chuan min ron zong ni in ka hretlet ani a in ko phak ring si a piala ka u in ati a chu tiang em chu ka ngam lo a chelo bok si a ke heti mai hi ka ni a ngai to pu ka ngai to ngam lo zir tom ni tu khachu othian khar khar chungin zorin in lo chai pika ka wa han in thlashung tak alom lo viawin ka ring ma se atu ka chuan tuk vera ka da lai takin alo tlana ka bi ru man lo kan kot zo na lo thlen ma in alo hui chho tlata min mu man mia wani chuta moi em mai hian min ron nui ani chu nui po ka nui let lo ka pil lu rang kher mai ka lung phu ranga ka tho rang bok ka ariai mai in ka sha
ka zuk dak le chu waiting set bula chang chuan a kut pani atu khoma sui chungin ron hoi chawa a ron nui le a kipon ka nui let ve ta bulchan na ani ka be sei atu ka chang chuan tlan pa in a ban min ron vai zia a ron nui ta zia buk ka van in ti thei chiang tak ka chan te le ka chung te bula ha hi pin ka soya anni chuan a phone number dil ro an ti a chu zong ka be sei ngam lo na samai aming tal zot ro an ti thul zo chu ka chak ve renga ka zot ngam ngang si lo ani Christmas tu ka kanin mu chuan a kutin min ron huya kong puya chuk thaturin min som ni in ka sha ka va han chuk chak mai mai tak ma se nui chungin lu ka thing ta zo ka dar chin ak chungin akal son ve mai buk ka wheelchair ban chu wanin ka in humru ngar ngara van duai ka in tile ta chu ta chang chuan ka ril ru ka siam ta a he chu thlengi tho sanin engti ka emu chuan ka ke in kalakal le nge nge yang ti in ka in fuya ka beibuk ahma zonga therapy la thadu lo khan ka thar tho le a ka chhale nge don ti chu ka thu pui berani ringot to ani ne na kanin kari ro ral khat in kar in zom na omlem lo ani atlan pa in ban min vaya min nui boka chu ba ka lo ma se chu ti chung chuan tuk tin lo tlan hun chu ka chang zia thin Christmas kan mang zawa a ri le ta wang mai kum tluanin ka mule to don lo ni in ka sha a kan nwal na sa hle buk alo kal le to don lo chuan min shil se ka tiril ru thul ka ril ru chu ke ngei po in a athlak ka ti viau loi thung November thla ka nga hlil zia chu pui takani athlak ke ena ama ka ngai to apiang in Christmas rim hi anam telin ka she china ka khumbula calendar chu ka thai bel thap thap buk October thla chu a reiber chu mani hialin ka sha November thatir kan kai le ta a thatira chuan kala be sei ngam lo ama pu khan thato pa ka mu china a umna changin alo la ho lo ani ka ring khoya tak o mang mo November thla ral tareng mai enga tingi lo lan lo le alo ho lo wi mun ni zok ni ramdanga Christmas hamang zo kim ni ang Christmas nai til tila zorini pon an khwa min ho san le tu a kami nga ruk ro ro chu a mel mu tu ra la thei lo kalunga lenga ni ka ngai buk kum tluanin ka ngak chuak zo ta lo kum thara lo ho ang a ti chu ka be se na ani le a chu po chu a thleng ta chuang lo kanun chung wai zawa she ka vati ti reng em kum thara zorini lo chuk le a therapy la turin zinga kanu hawin kan chuak thina konga mi pasang ve deu exer la atlan ka mu chuan ka hre chuak zia thin to khlul mai la ti adu thu ka sam chang la atam chumi kumpo chuan ka mule talawa a kumlia po chu ti tho ka be se ngam talawa tuk ver bula thut po ka sim ta kum ni zet therapy ka lang nu chuan ka kal ve thei ta sul sola pa ngai ta ka kal tur chuan hun chu ala du deu zorini po kan hne na to lawa keima in zinga exer la turin ka thau thina muang changin ko thlera chuan ka kal ve bo thin ma ka son chak lawa ma son lo top zong ka ni lo ka ke dam to a college po ral pui te phak lo ma ila ka zom ve le rama ngai zong te po ka nei nge ma se khapa ang em ma ve kha chu kala nei lo ani kha ka first la fani hialin ka sha kan kom thlang waiting se ta chuan ka thu wanga kan in lam ka hoi chho chuan ka thlir thin na tuk ver chu chiang takin langa bana ron vai lai le min lo nui lai kha ka ngai to le ta keima in ka nui le ver thin athala ka nei te mang chuan ka chan te chuan min zon puya zon mu chu har rep mai kumnga hiala ve le nuwa po tunge ani kan la she theilo ka mu nun ber trumpo ka thei ngil ve lek ta khameni khan min nuyem ti taknial pu ka she talo athala ke ro computer ka da thave tarenga
Ingi mo changa ka hmu fu hian lunga ling ve veng zela ni. Ni kha chu university aga classmate te nen kan ina chu kan ei khoma. Mi pa hawin aran ro a. Chuti lain malso male fretan computer a thlasang film an ena. Keini mei chi hawin ei rong kan bol ho lai laya. Kan bai lai takin malso man min lo kawa. He hi emni man ei sui chin kha. Alo ti a. Ka va in chuan ka gallery an lo en kwal hi lo nia. Kha ka first love thalak kha screen a chuan a lang chiang hle buk. Ni e are to lutuk. Ka bial par freta ve ring wanga ka in thlasung deuh chuan ka tiliam puata. Ka lo en ve ti in midang ho chuan an ron bor ngal huang boka. Oi, hei chu ubrando na ni hi avan rei mil tu. Ala nau pan mil ve reuh lutuk. Sangpui na lo ti chuan alam chu kan hui rual chap mai. Isyamu, phok zetin mal so man lo ti a. Keipun sangpui chu tho dep chungin ka lo en. Kan in chenom renga lum, a fel lutuk, a chelo sia, a lak the nia o. Nui hak chunga sangpui na ti chuan zo chian ka chak hle. Freta ve reng si a, katan han zo va ka moi si lo. Zana muna sangpui nian chuan kanin bia a. Athil min shil chuan min chong hle ani. Brendo na chu abo ral tu alum, ti in min lo changa. Kum sari liam ta khan Hyderabad ta changa alo ho chu leng pui le aizol in kara car accident na bo ral ani. Karil ru na vong. In lei chin na nei lem lo ma ila athi ti ka sha chuan min chonga. Ka hnim rui mai. Sha chwa lo tum kher lawila khoya emu angin aladam vereng anga lo ngai mai zo kila te ka ti thul. Computer ma thu in a thalak chu ke en ngoya. Mitla a komthlang waiting seta a thu lai kha lo langa. Engtine mo hian ka chung ri la hian minivil ngut ani ber. I mule tu emni a kapana lo ti chuan lu ka thinga. Pa a lo thidai to a amak e ka ti hala a thi to a engti ka nge kanu in lo ti ve buk. Kum sari liam ta khanania Hyderabad ta changa alo ho lama a accident an tia. Ka soi zong ringot po chuan ka mit tu nam ringot. Ka va han ching tak ka bial pa po ni top si lo. Ti in ka han in nui zat le ri a. Ka chung te chuan lo ngoi thap thung. Ka van ui reuh tak ka ti le hluai chena. Khami kuma alo ho hun ka nga hlil zia te po kha ka she chuak thar li a. November thla khan alo ho talawi mo ka ti a. Ma se alo ho ve ngei chu ani taksi a. Van duai lutuk mai. Kum to pa sangpui te ina cho kan ei khoma. Fred nian kanin chen lai ani wangin ani chu alo kal ve lo. Sangpuin Brendo na te in chu min ko hmu a. An kot kai lu ka alo ni nge a. An in chu chong ni ani a. In var kot zol zau pui nei ani. Chu ka nei kam nu chuan sangpui pa chuan. Pu than tluanga le khai phi iwa pelok don nya. I chan te thla pa in. Sangpui en chuan na ti a. Sangpui chuan min ron mit mei rang khop mai. Midang hi ho pot se karwalin local ro. Anu bula athalak vel en kandil don nya. Ti in min shil ru sara. Thil ti chi ni pu in ka shilo. Aza thak ka ti. A chi lo e mai. Ka lo ti chuan. A chi lo na lo. An fel lutuk. I chan luya ni thu kan suya nga. An lo lom viao zo kang. A ti le maya. Ka chak ru ve thawa. Ka nya zui tabik lo. Midang ho kan tha liam zet nu a. Brendo na te in lam pan chuan kanin zui pei dun ta a. Kong ka kan kik lai chuan ka zam hle a. Rei lo te a nulian pui. Ngau swa mai le samkir deuh ba phian kong ka chu alo honga. Numuan patluanga le kha kan lo da do na. Ti pa in sang pui chuan min pot lut deuh nuk nuka. Local ro u I patluanga committee lo la ho lawa. In nei tu nu chuan alo ti vara. Anin chung chu ka han hoi kwal thuak ka. A chang kang viau mai. Numuan hei ka chan nu hi u Brendo na chan ve thawani hi. Sangpui na ti le chuan ka lo I bru deu. Chutia lo mampuya chan nu mo. Phok le phur mil fia in nei tu nu in alo ti chuan ka lo bu zawa.
cái ni lâu hẳn tị chi ni tổ lâu iva lâu kal ngai lâu vì anh tin nghe nhìn shạt thì amin zo na chu chan vak ngai na ka she lâu kan in she ve top ka lâu ti to la ani lâu nui thung chan hi kan rin ai na lâu kom zawa mila sha ta pui hi anga nya lâu chu la thingpui ka lâu lumang ati chuan yal ka tum zeta sang puin chut na min lo ko mu ngal mai si a ka thu ve le tari a thingpui kan yin ho lai chuan Brandon anu chuan min be seu seu renga ani lo min bia ka nuam ngang mai Brandon a thala kan en du thu sang pui na shil chuan kan langi ti in a thau ngal thwaya a lo let le chuan photo album lian pui pui hi a lo pom pheya kan en lai chuan a lo sui fia zung zung buk Brandon a nau pan lai le Hyderabad ta lozir tura kal don thleng chu mu nom ti takin ke ena kalunga chelik lek buk thalak dang kan en le lai chuan thil mak deuh ka zup mu a chu kumriat kalta a hospital atanga kanu in wheelchair a min nor chuak lai ani hei chu keima ka ni hi ranglu tukin ka lo ti a chutia lu ti in Brandon anu chuan a lo bi ve ngal thwaya ani chuan nangma hi wheelchair nula kha ini mo ti in phok fe in min zot li a engma chu ka she thiam lo thalak chu ka bi wangwanga khang hun lai khan Brandon a kha kala she lawa kumtir January tha ani a kan accident hlim chon kha ani Brandon a kha chu akum top November tha ka mu chawani kha heti hun lai hian kan le in shemya si lawa ka ti a mak ka ti ni ngoi te u a u lo ho trepa kan zo chiang don ya Brandon anu chuan a lo ti le fata thalak dang min mu a ka thalak chu atam ngang mai ka dam lo tir depression ka nei chan tir la ya therapy la tura kan kal chuak lai te potel Brandon a khan min lo en tharu reng te na em mu ni don le ka van she thiam lo Brandon a u nula lo ho chuan thu thlenga kan lo thu chu tharau mu ang maya phok hian min ena enge i lo ti a ati ba naka min she sa ni mai o ma ron tong chuan min ti ham hai dera chan mai na chang pu ka she lo chuta kan han in bia chu thil engkim ka she chiang ta ni kumriat kalta kumhlui tha zana motora min su tu kha Brandon ali a u te hi an ni ko thler re lai taka ani a tu man min su tu kha an she lo min su tu te la kha chakta ka an tlan tlang nu a the mi ang lawin an re zu yani kha sui tur reng ka she lo ngai dam min dil tlok tloka ke chu ka chumul vek thung kha le chen kha tu nge poi khoi tu kan she lawa an ni la chuan nai taka min lo thlir reng a lo ni imo Brandon a kha in thiam theilawa voi tam tak lo kala ronin pana tum china ma se te lo turin ka lo khap se la a chan chu lo azir chuak ve chawa thu boya nei ni chuan bar exam pu pass ma se la na azon na ko nga har sana tam tak ka tok thei si a chu wangin kan thil ti swa kha kan thu pani kha angai to chi a I chan chin te hi min lo zuat ring thina jing ma taka thawa email puchung aron ho te khan a hlim thin lu to ka sin ngai dam sham ro o ilunga dam theilawa shemna ilek tu ani chuan ka chunga I thin rim na chu lei bwala kanau thi to tharau chunga chuan za ngai la holo sham ro kha poi khoi wang khan loyar ni tlak poin in she lo hiala hun rei tak chu mu theilo le thil ei hlei theilowina pha a damdoi ina changai chhuani te khan I chanchin ngai changina hmuna khan kanom vi a I ke khai mang theilo hle nang ti mul kha hlawa I doctor pu kha kan wazot nge nge tuna I thale to ti hi han she ve se ka van te te lul em chap chunga ati ngoi ngoi lai chuan thokhar sa khopin minvil ngut ngut mai ani ngai dam na thu emo eng thu ma ka soi theilo karil ru na tlat hun liam to nu lum kanta na changkai to lo ti zung ka suya Brandon na ero karil ru chuan na ngai dam veka chu mai ne lavin adam lai nge ya kan soi dun pan lo chu poi ka ti ka ngai dam thu te lo shil manila ka ti buk mani in thiam lo tak chunga akal ka phal hau lawang Brandon na diary min pek chu la in ka ho a ka chung te bula tak ngial pu ka soi lo
khuma mu in thok ka lali ham thina soi fia hlei thei si lawin min mulani diary chu ka kewa aphek ma sabira my YULETIDE LOVE ti hi horop moi takina inziaka anwaya chuan damdoi ina ka omlaya ka cabin kota wheelchair ka chulaya in billbook min ngaidam theyangim thil lian tham taka chunga ka ti swala khatiang chung khan ama ka ding theilawani ama hun le anun zong ataksa le aril ru thlengin ka hliama engi anena chuan ka suyang ngaidam ka dil ngam lawa rala tangin ka thlir ngam trok chawani lain engi anena chuan ka suyang chu phek ma sabira in Ziaktu ani adang zong chu a hun man dan te phaya tanga alo ho a zingkara min mu thin dan te po tel noka tukver bula ka lo thu a mu chang a hlim zia te pu phek to bera chuan heti hiana in ziaka engkim ka shilang ngaidam ka dilanga mo phurna la ka enkol ka du thu po ka shilang min ngaidam theilawani po in keima tal ka in ngaidam theima na ti in ni thum nuwa an ina chuan ka kal le a ka ngaidam thu chu ka vashil ta a chung te ne na thlana kalin pangpar te kan vada a mana khan atu ve pun hwai sen na chete lo nei la chuan tun hun thi hetiang lo deuh hian kan mang nge yang Brandon ka thu soi hi isha theiani chuan ka ngaidam chati siang chi o ke chuan ka ngaidam chi a kanuna ilo til ve chung khan ka hlimpui chi a bese na thar min pele tu damwara min siam le tu ini a min tina tu ni ma la min ti dam le tu ini ti shala nangma po in ngaidam vi angche ti in Brandon na zal na thlan chu kanung chon ta ni atop ta